Governor hmaah hruai a ni tih a ni a thupui chu. Paula Governor Felika hmaah hruai a ni. Rom Tirhkohte thil tihbung 23 chang 11 kan zir tawh lam kha kan thlir let chuan Paula Jerusalem sipai Jerusalem-a sipai kulhbinga tan tir a nih lai khan zanah Lalpa Isua kha a hnenah inlarin Rome khuaah a thu a hriat tir tur a ni thu kha a rawn hrilh a ni tih kha bung 23 chang 11 ah khan kan hmuh tawh kha. Mahse Rome khaw lam pana Pathianin kal tir dan kal kawng erawh chu a dangdai khawp mai. Ama thu a kal lovin tang mi tang angin sipai venin a kal ta a ni tih kha lo hre phawt mai lo chhinchhiah phawt mai la. A hma thu kha han sawi let leh hlek kha ngai a, Juda mi fir mi firfiak 40 aia tamin Paula khatianga sipaina an hruai vel lo ambush a lo thah. Kan thah hma lo chuan engmah kan eiin kan in lovang tih a lo intiam ve ngawt mai kha an awm a ni. Chutiang chuan lo chhia an lo cham rup mai si a, chu chu Paula farnu a fapa Paula tupa khanin a va sawi ta a ni. Sipai za hotu hnenah khan hetah hian Tirhkoh Paula hi Jerusalem-ah hian a farnu te-na hian a A awm pawh ni mai thei, a thleng pawh ni mai thei tih te pawh mi ngaihtuah tir thei a. Tichuan sipai za hotu khan ih an hriat khanin sipai lal ber Claudia Julian-a hnenah khanin an hrilh khanin e khai thil a na mai lo hle mai. A rapthlak hle mai, a serious hle mai sap tawng takin tih kha an hre ta a ni. Tichuan zanah pawh khan i kawl tlai var lovin a zan a zanin i kaltir a ngai a nih chu Kaisari lamah Rome rorelna headquarters lamah khan kaltir lak daih a ngai a nih chu. Chhan chu khawvar kan nghah khawvar a rawn tih chuan mipui an rawn chim leng a tikhan i kan chhan him Thei tawh lo ang tih te pawh ngaihtuah a ni mai thei. A sipai ven tir tam zia han en hianin i a a a veng nasa rep rep khawp mai. A zan a zanin ralthuam chi hrang hrang keng sipai 470 rual kha a ven tir ta a ni. Chumi ven chung chuan Jerusalem atanga mel 60 a hla Kaisari lam pan turin a tir chhuak ta a zan a zanin. An veng nasa tek tek hle mai, sakawr chung chuang mite, fei keng mite leh sipai hrim hrim ke a kal mite an pawlh nuai mai ni. Battalion ang an ni mai chu but company company nga ang heng chu battalion an ti tawh mai thin a battalion khatah hian sang awm tur a ngai a nia mahse sang tak tak hian awm tleh tling ngai lo va tunlaiah pawh hian eh battalion khat a ven tir pawh ti ila kan sawi sual tampui pawhin a a lang lo vang. Tichuan Paula pawh chu sa chunga chu a sa a chuanna tur sa chunga chuanna tur an buatsaih a ti nia. Hei hi sakawr nge sabeng tum tih chu sawi chian a ni chiah lo a, sakawr pawh a ni ange. Tichuan anni lah khan Juda mihrilhfiak te lah khan Paula thah tum a thih huamin a lo intiam ve ringawt a, an hlawl hle tih a lang mai a ni. Khatiang zat zat pawlah kan thah hma loh chuan kan eiin kan in lo ang lo ti ringawt mai kha an awm a nia. Chutiang a ni tih kha sipai hotu lal berin an hriat khan Rom mi pawla a kawl laia tihhlum a nih, Juda ten an tihhlum mai chuan Thil sawi fiah tur kha a ngah dawn lutuk a, sawi fiah hlei thei pawh, sawi fel hlei thei pawh kha a inring lo a niang. Chuvangin a pawl a sahimna kha a ngaihtuah ber a ngai ta a ni. Chutiang tak a nih avang chuan zan a zanin sipai te thuah eng emaw zat venin kaltir ta a ni. Tichuan Judate rorelna atangin Rom sorkar rorelna hnuaiah a tir ta a nih chu, chutiang hmanga rel sak tur chuan. Tichuan Felika hi lo sawi ila, Felika hi Pilata ang chiah a Governor a Rome Roman Governor a ni a, a tan hun chhung hi AD 52 atanga 54 a ni, kum sarih zet Governor a ni tihna a nih chu. Governor hna ber chu Rome te enkawl a, hman a tul ang anga Rome sipai te hman tangkai a buaina chhuak tur ven a ni deuh ber a, leh chhiah lak chu chu Governor mawhphurhna lian tak tak te chu a ni. Felike hi lo chhui thuk leh deuh hlek ila, mi hnuai hnung tak atanga lo chawr chhawk khatianga rawn awm rawn sang zel kha a ni a. A chanchin hi sawi tur a awm nual a, tuna tak kha chuan Paula a hma a rawn hruai lai a, pahnihna Judate lal farnu Drusilla kha nupuia a neih lai a ni. Chumi avang chuan leh unaupa Palasa a nei a, chu chu milian hmelhriat ngah zet mai a nia. Kha khan a beihpui hle ni tur a nia, Rome Governor nihna hial te an chang chho thei ta kha. Tin, tun hmain i Drusilla hi a nupui pathumna ni awmin an sawi a. Tun hmain mi hmingthang Antonia leh Cleopatra te tunu pawh nupuiah a lo nei tawh niin sawi a ni. Historian Tacitus. Inti lal em em si a ni tiin a ziak a. Governor fel lo tak, mahni hmasial leh corrupt tak, rorel tha lo tak niin Tacitus-a hian a lo record ve bawk a ni. Zu pawh a rorel chhung hian an hel zing hle niin sawi a ni. Tichuan, sipai hotu lal ber Claudia Lucia chuan Paula thubuai chungchang chu Felika Governor hnenah report a ziak ta a. Chuta report a ziahah chuan Juda ten an dan chungchang thuah a chungah an lungawi loh avanga Tihhlum mai hlauhthawn awma awm laiin a chhan chhuak a ni tih thu te kha an ziak a. Tin, han tan tir leh rawm dana han tan tir leh a chunga thihna khawpa rorelna han lek na tur kha a hmuh zawh loh thu te sawi bawk a. Juda mi tu ten emaw amah chu thah tumin an chang tih a lo hriat avangin a hnenah Governor hnenah khanin him taka rawn thlen tir turin a rawn thawn ta ringawt mai a ni tih thu kha an ziak a ni. An ziah danah hian amahna thil a lo tihsual hei vuak vuak a dawp tur atana a lo vau thu te kha chu a ziak lang duh der lo tih hi a hriat theih ang han en leh mah ula Bible pawh kha. Tichuan sipai rual nawlpui te chuan Mel 35 a hla eh englo Kaiseri kha mel 60 a hla kan tih kha mel 35 a hla Antipatri khua thleng an hruai a, tah chuanin zan an riak ta rup mai nih khan a lang a, khawvar lam hnaih tawh a ni ang, zan lai pel tawh thleng a ni ang. Tichuan. Antipatri an han thleng a, tah khan an riak ni tur a ni. A tukah chuan sakawr chung chuang mi 70 te chauh kha amah veng zui zel turin mi dang kha chuan an an kirsan ta a, mi 400 kha chuan an kirsan ta a, sipai 400 kha chuan tih a ni. Tichuan, a chhan chu i Jerusalem leh Antipatri inkara khatia a Antipatri leh Jerusalem inkara kawng chhe tak leh lungkhawk rawp pui pui tamna a nih avangin lam buntute tan khan remchang zawn peihna a tam em em avang khan an veng uluk a ni. An veng hlim a ni. A bak Antipatri atanga Kaiseri kha chu chuti taka hmun hlauhawm em em, an lo lam hmun hlauhawm em em pawh ni lovin Apollo vangin sakawr chung chuang mi 70 te kha vengtu atan a tawkin an ngai niin a lang. An la hnem viau mai sakawr chung chuang mi 70 cavalry 70 a la veng kha a la ni tho mai a ni. Thahnem ṭiah ṭiah khawp mai. Felika hma hruai a nih chuan ani chuan Paula chu khawi lama mi nge a nih te a han zawt a, a hektute lo thlen thlak hunah a thu ngaihtuah turin Heroda in a ven chungin a dah ta a ni. Khawi lama mi nge ni tih an zawh khan an khua Kia ram Persa khua mi nih zia te, Gamaliel ka bula sei lian nih zia te kha kha an sawi leh zung zung a ni. Hei hi Heroda inah, Heroda lal inah an dah tih hi Heroda lal in sak a ni a, lal in atana a sak a ni a, chutah chuan room ruak khatiang kha a tam em em a, khatah khan tang an dahna tur te pawh kha a awm a ni an ti a ni. Tichuan hetah hei eng nge ni tan in thim tak leh hrehawm tak kha ni hran lovin nuam deuhin a dah tihna a ni chu zalen deuh takin. Tichuan. Paula hektute chu puithiam lal ber Anania hovin Jerusalem atangin an rawn thleng thla ve ta a ni. Dan hremi tawng thei zet mai Tertula a rawn hruai a Anania khan. Hei hi Anania hi hmana Anania Isua hun laia Anania khan tawh lo hming midang Anania a nih hmel. Tin, Juda upa engemaw zatin an rawn zui bawk a ni. Paula thah an tumna kha a tawlh si a, mahse chawlhsan mai an tum reng reng lo. Dawt a hek turin mel 60 kan lo kal a nih chu. Hei hian thil a tih chian chu mite ti chhe tura bei peih mi pawlna mite hnuk lut mi hi an lo awm chawk thin reng a ni tih hi a chiang khawp mai. Tertula chuan Felika chu an hmaah chuan tun se a, a van tawng thei reuh awm e aw he dan hre mi hi Felika kha an fak der vel a ni. A tawng dan atang pawh hian Bible kha han en leh ta ula tawng dan atang pawh hianin a ngeiawm tak niin kei chu ka ring tlat a thiam hlawng hlawng lutuk a a tawngkam hi maw Paula chu ni lo bak sakin kawng thumin an an hek a ni pakhatna chuan Juda te buaina tawk chhuak tu a ni an ti ringawt mai a ni a chawh chhuah lo teh reng nen khan. Tin, pahnihna chuan Rom sorkarin a hriatpui loh pawl pakhat hruaitu pa ber a ni a ti a. Chu kawnga mite an ti, Nazarit, Nazarit mite pawl te an tih ngawt kha hetah hian a hming te pawh a Khami kha an sawi duh a sawi duh chu Governor rilru han hruai kawi a tumna chu Rom sorkar pawhin a hriatpui loh pawl hruaitu a ni an ti leh ringawt mai a. Pathumnaah chuan Juda te biak in tih bawrh ban a tum a ti bawrh bang a ti ngam lo a chhan chu a ti bawrh bang ngei tih kha proof an nei lo finfiahna an nei lo a englo kha chu a boruak kha chu kan hriat kha Juda Juda Kristian puipa te Jakoba te leh upa te khan Jerusalem kohhran upa te khan Juda dan thilkiau taka zawm duhtu tena An ngaihthiam theih nan che mi intithianghlim tur an awm a, chu chu tanpui la, intithianghlimna hun hmanpui rawh tia chu chu a ni sarih ni kha thleng tep a, a zawh ni kha thleng tep a, kha mai kha a nia, amah pawh temple ah a awm a, intithianghlim mek a, kha kha a nia, inthawi ve na khan an duh dan ang khan an thu zawh khan awm mek kha a nia, temple a ti bawrh. Bang dawn trophy mah a bula kal ve a an hmuh avang khanin i temple ah hruai aniang, Gentile mi a hruai aniang tih an rin thu a, an puh ngawt kha. Temple tih bawrh pah a tum tih tih hi an hek a ni. A tum leh tum loh khan hre lo reng reng. An beisei ber hmel ang chu heng a hektute hianin Anania puithiam Lalber Anania leh Tertula te ho leh Juda upa te ho hian an beisei ber hmel ang chu Muanna chawk buaitu ni angin Governor khan hmu sela. Tihhlum turin a chung thu rel se tih kha an duh ber tiin a lang. Chu chu an duh dan a nih avang chuanin tiang zawng khan lei kuai takin Roman Governor lei kuai tak khan an han hek vel ta a nih chu. Tertulla hi. Paw paw te chu Rom sorkar tana mi hnawksak anga ngaih theih dan tur berin excuse me a hek a ni. Temple tih bawrh ban a tum thu an sawi hi Rom sorkar pawhin Temple tih bawrh ban a tum tiha Rom governor kha A rilru an awm theih chuan Rom sorkar pawhin a chungah khan zawkin action an la duh ang, thil an ti duh ang. Juda thilutah chutiang hi temple tih bawrhbang thu nih chuan nangmahni rel te chu a tih kha an beisei tel bawk a ni. A chunga rorel kha chak vek vek a ni. Khatiang khan engvat sel chuan Isua ang chiah khan an ti hlum nghal dawn tih kha a chiang khawp mai. Chuan Tertulan an hekna thu dangal tak mai a han sawi chhuah zar zar chuan a kal ve Juda upa te chuan an lo nim nghet vel a ni. A sawi ang chiah kha a nia lawm, a nia lawm an lo ti vel a nih chu. An inthurual hle Paul a hek turin amah Felika ngei khan a chhuah chhal a. Paula pawh kha thiam lo chantirna tur a hmuh kha an beisei a ni. Tah chuan Paula chuan le sawipuitu nei ve hek lo. Aman a dinhmun amahin a sawi ve ta ngauh ngauh mai ni. Felika chu a fak ber ve luang hran lo va, rei ro rei tak lo rel tawh, Juda te chu lo rel tawh a ni tih vel kha chu an sawi ve nual a. A thiamna thu sawina remchang a pek avanga lawmthu erawh chu a sawi a, sawi mai chauh a ni a. Rei thawkhat tak ro lo rel tawh a nihna te chu an a fakna deuh ber chu a ni ve mai awm e. Jerusalem a kal chhan ber te an sawi ta a ni. Pathian be turin a kal thu leh a chipui te hnena thil pek pe tur a nih zia te leh inthawi tura biakina a kal thu te kha a sawi a ni. Thu dik vek kha a sawi a ni nih chuan. Buaina a tawh chhuah loh thu te, Pathian lehkha thu leh thaw lehna thu an rin ve bawk. Juda te zinga mi tam takin a an rin ve bawk. Ringtu a nih zia te a sawi chho zel a. Pawl hrang an tih kawng thu zuitute a nih erawh chu a sawi chiang a ni. Paula hian Kristian a nih hi Governor hmaah hian a zep lo reng reng. Hei chu chiang takin a sawi. Tunah anmahni pawh a hnial loh zia engmah inhnial buai lo zia chu a tha lo zawnga chetna an hmu a nih a chetna an hmu a nih chuan thu bul bal hi Asia ram atanga lo kal te leh buaina chawk chhuak Tu tur a ni, buaina chawh chhuah tum a ni tia puhtu Jerusalem mite pawh chuan hengna thu bul bal hi rorelna hmah hian han sawi sel a tih khan a cho let ve ta a ni. An huat ber nia a hriat miti thawh lehna tur a sawi kha a nih nghal ngawt lo chuan an tan huat tur thu engmah a sawi loh zia a chham chhuak zel a. Tichuan. Miti thawh leh thu an sawina kher hi Paula pawh hi a â lo khawp mai a, i Felika hmaa an sawi na kher hi Juda te khan mithi thaw leh thuah hi chuan an khing let ngam dawn lo tih kha a ring ni ngei turin a chhan chu an ring ve tlat a tam tak khan mithi thaw lehna thu sawi hi kan awi lo ti ngawt thei an ni bik lo a chhan chu Farisai ten an ring ve tlat. Khatiang an an tan vaih chuan Juda ho khan ka tan vaih chuan amah hektute khan tan vaih chuan Farisai ho nen khan an intibuai leh dawn a hma pawha an inhnial buai ang khan. Chuan thawhlehna thu kha chu sawi lang chiang a ni, thawhlehna thu changtu a nih zia kha. Krista zuina kawng chu a sawi chian tum ber mai a lang chu thuthlung hlui thua zung nei, Kristianna chu thuthlung hlui thua zung nei a nih zia a duh, a sawi duh nghal, a sawi fiah duh nghal a ni. Juda sakhaw per mai ni lovin sakhaw dik kawngpui ber, Zawlneite pawhin an lo hrilh lawk kawng kha a nih thu kha Felika hma khan tarlan chhian em em a duh a ni. Zirtirna dik lo pawl te nau siper mai a ni lo tih kha sawifiah a duh em em a ni tih hi a lang chiang khawp mai. Tichuan Felika chuan kawng thu chu a lo hre ve viau tawh tih a ni a, Luka hian chutiang chuan a ziak. Ka Governor a nih pawh kum ruk lai a lo ni tawh a, Isua leh a zuitute chanchin pawh Rom sawrkar thuneitute nen khan an sawi ho thin ngei ang tih kha a rin theih a. Tichuan, an sawi hona chuan, Aa, Kristiante hi chu bawihna chawh chhuah tum pawh an ni lo, an chawp chhuak ngai lo. Rawng dan pawn pawh chhe ngai lo. Muanna leh hmangaihna thu hi an sawi uar thin a, tite pawh an lo sawi thin a ni ngeiin a rinawm a. Felika pawh hian Governor ve meuh ni ta chu rawng thu te chanchin kawnga mi te chanchin kha kawng thu a ti mai a, chu chu Kristianna thu tihna a ni mai a. Kha a lo hre ve tawh a ni tih hi Luka hian a rawn rin ve a ni. Felika pawh hian kawng tur chu a lo hre ve viau tawh a ni ti tlat mai a ni. Luka hian Kristiante leh Paula khan Rom sawrkar dan engmah bawhchhiat an nei lo tih hi tarlan a tum ber ni a ti nghe nghe. Lukana tirhkoh titil tih a zir chhan ber pawh hi Kristiante leh Paula khan Ram sawrkar dan engmah pawh hriat an nei lo tih hi sawi chian tar lan chian a tum vangin tirhkohte thil tih pawh hi a ziak niin ngai an tam mai a ni. Tum ber chu sawi thil tum ber a ni ang tia ngai hi an tam khawp mai. Tichuan Felika khan Pawl chungchang thuah thu tawp siam hma mai kha a duh lem lo a. Chu chu tih khawtlai dan a ngaihtuah chho ta a. Claudia Lucia, a hnena report rawn ziaktu sipai khati zat rawn ven tir a rawn tirtu kha Jerusalem atanga lo kal ve hunah ka i thu thu ka la ngaihtuah zel ang tiin a dah ta a. Tichuan Claudia Lucia hi Paula chungchang sawi tur hian Kaisaria hian a kal ta meuh em tih pawh hi a chiang tawh lo, ziak leh report engmah a awm tawh lo. Romi Paula a sualna tak tak leh dan a bawhchhiatna tak tak finfiahna awm si lo a ni vang khan Paula kha a zah ve em em tho in a lang a Felika hian zalen deuh takin a dah a. Kaisari khua a ringtute nen pawh an inhmu fo, an inhmu thei ta fo va, amah pawh an ngaihsak theiin thil pek te pawh an rawn pe thin thei ta a ni tih a chiang khawp mai a. Chuti chung chuan kum hnih lai mai kha a awm ta a ni, Kaisari khua khan an awm tir ta a ni. Hemi chhung hian kum hnih chhung hian Felika leh a nupui hianin Paula thu an ngaithla fo thin tih Luka hian a tar lang a. Hemi thu hi han sawi zui deuh ila, Paula chuan a hnena Pathian thu hrilh remchanga hmangin Felik te hnenah chuan leh a nupui Drusilla hnenah chuan felna thu te hei hi. Pathian hmaa fel ni theih dan thu te, tin insum theihna thu te, rorelna lo la awm tur thu te, misualte chunga rorelna tur thu te a hrilh thin a ni. An ngaithla duh hle pawh a hman a, mahse ngaih aw ngaihnawm an ti a ni. E chung khan ngaihawm lo chu ti thin hle pawh a ni ang. Insum theihna tu han sawi te pek a chuan kan sawi tawng khan Felika hi mi corrupt leh hmeichhe lampanga i tla dah deuh tak a niin a lang a, nupui pathumna a niin an sawi a ni. A nupui hmasa te then zel a ti khanin Drusilla kha A pathumna nih chuan a nupui hmasa a then tihna a ni a. Chuvangin insum theihna thu te kha chu a ni tan kha chuanin a ngaihnawm loh hle ang tih te pawh kha a ngaihtuah thei leh ta a ni. Tichuan Governor dinhmuna lo ding Pope Felika pawh kha thil khami a lo chhohnaah khanin thil tawng tak tak te kha a awm ni ngeiin a lang a, thamna te pawh a pe a ni mai thei a ni Kaiser hnenah khan tih te pawh ngaihtuah theih. Tichuan Paul lah khan khang te kha hre ru ker a nih tawh hmel a, khati chen a nawm tawh khan amah Ringtute pawh khan i amah rawn tanpui a rawn kawm thin te pawh khan an hrilh thu tam tak an hrilh ngei ang Felika chanchin kha. Chuvangin Paula khan a chanchin a hria tih a ngaihtuah thei a. Chuvang chuan Pathian thu tak mai ni tim chuang lovin vehthlem chuang lovin tih ti dal chuang lovin An biak tawn a, a lawm zawng sawi lam kha tum hran lo reng reng pawl a pawh a ni. Tichuan Pathian thu hril a tih pian thar kha a tum niin a lang a, khang thu te a han hriat khan Felika chuan hlauhawm te pawh ti ve a hlau ve a ni, rorel thu te, Pathian rorelna thu te an sawi khan a dinhmun kha han ngaihtuah chian chuan a aw a ve khawp mai. Paul kha a thiam lo na a si lo. A chutiang hnu hmana a thusawi te kha ngaihthlak nawm a ti si. A rorel dawn se kha hlau bawk si. Hei hianin mi ngaihtuah thil chu mi thenkhat anga regular taka inkhawm ve fo Pathian thu te pawh ngaithla tui ve viau. Mahse mahni sualna sim duh reng reng si lo, sum leh hmai lamah te emaw duham na kawngah te emaw khatianga awm tlat si, Pathian tana Lal Isua lama lo kal tura rilru siam fel duh reng reng si lo hi a ang riau awm e Felika hi tiin a ngaihtuah thei a ni. Tichuan. Thil pakhat Luka hian an tar lan zauh chu thamna a pek a beisei a ni. Khatiang a thute an ngaithla leh thin a mahse engmah tak tak leh ang nge ti thin an lo thamna a pek a beisei. Hei hi roreltu sualte tih dan a ni fo mai. Thil buai hi ti fel duh lawk lovin thubuai nei te khan an tham beisei hi an awm chawk a ni awm e. A ti a ti khawtlai vel a, delaying tactic an tih sap tumin tunlai hian an awm em aw kan ramah te hian tih te ngaihtuah theih khawp mai. Juda te laka hming that duh bawk si a nia, Paula kha han chhuah duh bawk si lo. Maw a sawi deuh te khan thinrim maw bawk si. Chuvangin tan tir chungin ma aiawhtu Porkia Festa hnenah chuan a hlan ta ringawt mai a ni. Awle heng hre nge kan ti thei kan tih chuan Kanna chuan Poland Rom mi a nihna Chanchin thla hril nan a hmang tangkai. Rom mi ka nia lo an tih khan a chapo vang leh a inlaksan vang em em ni lovin remchang a zawng a ni tiin kan ngaihtuah thei ang. Pahnihna chuan Pathianin Rom khua thlenga kala chanchin thla hril tura a duh avangin Juda te lakah. Rom sawrkar thuneihna hmangin a venghim kan ti thei ang. Chu chu ngaihtuah tham tak a awm a ni. Rom khuah bawk ka thu hretu i ni ang tiin Lalpa Isua'n zanah a rawn hrilh a. Mahse Rom khua a tir dan chu Rom thuneihna hmangin Rom sipaite ven venin daih mai a, maw mak khawp mai, amahin a kal tir nal nal pawh a ni lo, zin kual zin pangngai ang pawhin a kal lo, sipai venin a kal dawn ta a ni. Pathumna chuan Paula chuan mi tang ni chung pawhin roreltute hmaah a din apiangin chanchin tha hrilh dan tur remchang a zawng zel. Pawimawh khawp mai hei hi kan missionary te man an nih pawha zelah pawh Pathian thu hrilh zel thu te nen pawh kan ngaihtuah zawm thei awm e. Tawp berah chuan roreltu tha tak tak an awm laiin roreltu fel lo thamna beisei tlat an awm ve leh thin tih te kan ngaihtuahin kan zir thei awm e. Awle, zaninah hian kha ka han ti ta duah a, minute 40 50 deuh thaw ka hmang ta der mai a, min lo ning hman em lovang chu. Hei hi William Carey-a in atangin ama in sak ngei mai a awmna thin atangin ka rawn ti a ni e. Kan a lawmawm khawp mai tiraw a special khawp mai zanin Bible study chu. Awle chu chu kan zir theih tawk ni se Lalpan malsawm rawh se. Amen. Amen amen kan lawm e. Hallelujah. Hallelujah. Ula te thil ka lo zawt lawk che. Khami maw Serampore College a in zu kal khan in i khami kha ti kha tak khan i William College te in lei chin ta ni Serampore College a thil lo khan pal takin in va in tin in tin che in lei chin ti khami lo sil thei em lawk. Oh William Carey birthday nimin kha a birthday 64 na ania maw? Aw, Serampore College ah hian Principal in 1999 January ni khat atangin 2011 October ni 31 thleng Principal ka nia maw? Chu chu College Principal in chuan he Serampore College hi a dangdai khawp mai a. I Arts, BA, kan tih te, Science, BSc, kan tih te, Commerce, BCom, kan tih te zir theihna hmun a ni a. Tin, chu bakah Science subject pahniha Human Physiology leh Zoology ah hian MSc a zir theih bawk a. Tin, chu chu a lehlam, a secular lam kan ti thin a. Theology lo lam. Tin, theology lam a awm ve thung a, theology lamah hian aw le chumi Art, Science, Commerce kan ti mai a, ASC department kan ti mai a khang tuna khan sawi hmasa ko kha. Khang ho kha chu Professor 80 rual vel an awm a, tichuan Zirlai hi 2000 dawn an awm a, chu chu hostel kan nei lo a khang ho tan khan he khang ho kha chu mahni in atanga lo kal an ni hlawm a, Serampur khawpui chhung leh a chheh vel atanga lo kal te an ni a. Theology ah hi chuan India ram hmun hrang hrang atangin South India te, North East India te, North India te, Central India te atang khan BD zir tur leh MTH zir tur leh Doctor of Theology zir tur kha an lo kal khawm bawk a, chu chu hostel ah an awm ve thung a, khang ho kha chungah khan Professor 13 an awm a. Tin, khami a part pahnih te kha Vice Principal pakhat ve ve in an ho thin a, chumi chungah chuan Principal kha a awm a. Principal chu Council of Serampore College an ti a. Council of Serampore College Secretary a thu thil han thawktu ber kha a ni nghal bawk a. Council hnuaiah chuan Senate of Serampore College an tih hi a awm a, chumi Senate chuan Theological Education hi a enkawl ta office hran neiin chumi Senate ah chuanin India ramah hian Theological College sawmnga chuang an rawn inthlungkhawm, affiliate, a ni. Chung zawng zawng enkawltu chu Senate kha a ni a, tunah khan Council a awm a, Principal chu Council-ah khan Secretary a ni nghal bawk a, a hotupa ber Council-a a President ber chu Master tia sawi a ni a. Tunah hian Methodist Bishop Mumbai a mi chu chu Master a ni mek a, khami Council ah khan India ram kohhran hrang hrang, Protestant kohhran hrang hrang, Baptist te, Presbyterian te, Baptist ah pawh chi hrang hrang, Nagaland Baptist, Garo nge ni West Bengal Baptist leh khatiang Baptist kohhran hrang hrang te chu Methodist kohhran te tin khu lamah Mar Thoma kohhran CSI, CNI khang atang khan member council ah chuan an awm a kha kha heng degree zawng zawng BD, MTH leh DMin kan tih zawng zawng te Aizawl a Missionary Training College a BMIS kan tih te Tin, Doctor of Theology kan tih te leh hei mi ropui deuh, mi hriathlawh deuh Doctor of Divinity, DD, pek thin te, heng zawng zawng petu hi Council kha ni ta a ni. Chu chu kan dan a nia. Khami hmunah khan kum 13 ka zuk thawk ve a, sang ka zakua sawmkua pakua atanga sangni 11 thleng khan. Chuvang chuan helai thawk ka thawhpui thin te pawh hian Min ngaina der der Mizo tangin a der lo chuan ka hria ka tak tak ah min ngaina ve in kan hria kan chhungkua hi tuna kan han kal pawh hianin hmanah khan April thla khan ka sawi tawh kha ni 13 Palm Sunday Tumkau ni khan Theology lam ringawt program an graduation graduate an intirchhuah program ah khan Eng lovin speaker in chief guest in min han sawm tawh kan zuk kal tawh a nih kha. Chuan tunah hianin Kerry Day an ti leh a, hemi atan hian theology lam chauh ni lovin ASC lam te nena a huho vek a hman khami ah khanin min rawn sawm leh a tichuan kan zuk kal leh a ni. Hei keimahni in ngei principal quarters kan awmna thin ngeiah khan nuam deuhin min awm tir a. Chu chu William Carey-a nena kan inlaichinna chu a ni a. William Carey-a nena kan inlaichinna tih zawngin Pu Biakte'n an sawi a. William Carey-a hi a chanchin hi ka sawi nasa em em a, khawvel hmun hrang hranga William Carey-a chanchin leh hemi college chanchin hi sawi turin Europe ram hrang hrangah te, USA tin China, Ramti pakhatin min rawn sawm a, tiang te khan kan han sawi thin a. Chumi avang chuan a ni ang chu maw, William Carey University an ti a, Mississippi ah khuan Hattiesburg ah khuan a awm a. Chu University a mite chu zirlai te pawh helaiah eng emaw ti chhung awm tur ten an lo kal a, Professor ho ten an rawn hruai a, hun te kan hmang ho thin a. Keipawh Sangdi 75 khanin thusawi turin an Golden Jubilee a thusawi turin min sawm tawh nghe nghe a. Tichuan 2011 May thla ah khanin helai Serampore College ka chhuahsan hma lawk khanin min sawm leh a, chutah phei chuanin convocation an tia an graduate te degree an pekna ni ah khan thusawi tur in rawn sawm leh a, chuan ka zuk kan zuk kal leh a kan nupa in chutah phei chuan kan fate chhungkua hmun hrang hrang a awm Atlanta a awm leh Texas a awm te kha. An lo kal bawk a, kan chhungkuain kan inhmukhawm a hun hlimawm tak kan hmang a, chu chu Sangni sawrkar nei tlah khan a ni a. Tin, kan fapa chu William Carey University-a naupang ber lehkha zir pawh chu a chhuah a graduate ve chiah tum kha a ni a, kan hlim khawp mai a. Tin, chumi tum chuan mak deuh maiin ka hriat lawk lovin Doctor of Divinity kha min lo pe nghal bawk a. William Carey University chuan a chhan chu William Carey-a hming pu a University awm an nia. Keini William Carey-a din College Theology-ah chuan University nihna nei kan lo ni bawk sia. Tichuan kan inlaichin hnai ta em em mai a ni. Chutiang chuan kan awm a, tiang hian Carey-a thil a nih hi chuanin kan Kan hre ve nial nual a, maw hmun dangah pawh hian kan sawi darh ve thin a. Vawiin thleng hian William Carey-a nun leh khawsak na hianin kan ka nunah hianin thu a sawi nasa em em a, rilru hianin a hre reng a, hrehawm han tawh chang deuh pawhin Carey-a hi ka hre chhuak thin a, tin han inthlah dah tum deuh chang pawh hian William Carey-a hi ka hre chhuak thin a, ani hi chuan a bei tal tal harsatna a nun hi sawi tur a tam, amah chanchin ringawt pawh hi sawi tur a tam lutuk. Bible study program ah hian an sawi vek remchang mang si lo a, chu chu tawk mai se la va tha mai ve. Ale, e khai kan lawm lutuk e.